Kan program min lo thlirtute chibei kan buk vek cheu a. Tuṭum kan program ah chuan Pentecost hla phuah mi leh zai mi te tih hun kan rawn hmang dawn a. He kan program hi ti kal chho zel tur niin tun kan program ah hi chuan Pastor Ramdinsanga tun hnaia Pentecost hla phuah mi zinga kan hriat lar pawl tak leh unaunu Lalhmudiki te Ani pawh hi rawngbawla tlang hrang hranga kal thin leh kal mek a ni a, tun kan programme ah hian an in hun hlu tak sengin mi rawn hmanpui thei a, kan lawm hle mai a, a hmasa in inchunga lawmthu kan sawi a, tichuan zawhna te han inzawh chho tan nghal nawk nawk mai la, a hmasa in hei ka vei lama thu Pastor Ardia hi kan han zawt hmasa anga thu leh hla lama kan luh tak tak hmain i pian leh murna te Khawi khawchhuak ngei nih tunah Pastor hnai thawk mek a, i khalai i chanchin tlangpui a kha tawi kim takin min han hrilh phawt la, kan va duh ve. A lawmawm e. Ka pianna hi khulai Tripura Zampui tlang, Tlangsang khua piang khu ka nia. Naupan lai Mizorama rawn pem lut kan nia. Tunah hian West Bung hmun Kawrthah bialah khuan kan awm a, kan inpui. Chuan rawngbawla bial neia ka luh hian Manipur Senvawn bialah ka awm a ni, ka awm mek a ni. Tunah Senvawn bialah i awm mek a Senvawn bialah ka awm mek. A nih leh he lamah unaunu Hmudiki kha han inzawt ve ila, i chhungkua pian leh murna te mi han sawi sak ve la. Ka pianna khua hi Kawnpui a ni a, chuan tunah hian Dawrpui Vengtharah kan chhungkua in kan khawsa mek a ni. Tichuan hetah Pastor RD-a hi kan han zawt chho tan dawn tawh anga, hei TV-ah te, YouTube-ah te i hla phuah te kan lo ngaithla thin a, hei tun tumah pawh i hla phuah sa lartu ti mai la, a sa chhuaktu I unaunu Hmudiki kan zingah tel ve bawk a, tichuan hla hi engzat nge i phuah tawh tih laia hi min han hrilh hmasa la. Umm, a hla hi a list hi siamna chang ka lo hre ve lo a, tin hla phuah mi hla phuah thiam tak pawh ka niin ka hriat lo vangin ka dah that ve chhun chhun te kan zawng khawm ve a. Mahni khan computer ah kan type ve a, a list kan siam ve a, 65 niin ka hria, chu chu aw Lalpan min pe ve a ni. Pakhat pakhat lengzem love song un tak ngan tak a awm ve a ni. Chu chu i sa chhuak lem lo. Sa chhuak lem lo a, aw keimah hian thiam lo tak aw ṭhing deuh hian ka sa ve vel mai mai a tian. Tichuan aw hla 60 bawr vel inphuah tawh a, chung zingah chuan Kan huang chhunga Pentecost zaimite hian eng zat nge an sak chhuah emaw recording mumal taka han ti a, mi lo hriat ang chi hi eng zah nge awm tih laia kha. Nia, hei i zaimite hi an pawimawh khawp a, hla hi han phuah ringawt mai la, sa chhuak tun awm loh chuan awmziam lo tham ral a ni mai a, i Chuan zaimi chi hrang hrang ten min han sak sak ve a, keimahni Pentecost huang chhung hla deuh hi nia 35 vel hi studio recording pangai awm ve tawhin ka hria a, an lar viau hlawm leh lar viau loh hlawm chu thu thu hran ni se, i ka chhinchhiah dan chuan aw i ka hriatpui chinah chuan 35 vel a ni ve ta. Chu zingah chuan A zat i sawi thei lo mai thei a, official music video a han khawr pum kha engzat bawr vel nge awm tawh ang? 30 atang khan. Ka hre lo, ka hre thiam chiah lo a, a awm ve deuh nual tawhin ka hria Pathian zarah a 20 dawn te chu ni ve tawng a ka ti, ka lo chhinchhiah lo khalai kha ka lo kan inkawm deuh thut bawk sia kan lo in en hman lo maw? 20 bawr vel chu nih ka ring. Aw, a thahnem hrim hrim mai. Tichuan hetah unaunu Hmudiki han zawt ve leh ila, tikhanin i tunlai phei chu hei zai rawngbawlin i zin chhuak tam hlein kan hria a, i engtik atang hian nge, engtik atang khan nge Pathian rawngbâwl a zaia i han feh chhuah tan tirh tih laiah khan min han hrilh la, tichuan zawhna dang kan kal chho zel dawn nia. Engtin nge kan sawi ang aw, hmasa leh hnuhnung hi awm a, a hmasa zawk chu pasal ka neih hma kha a ni a, khatih lai pawh khanin ka lo feh chhuak ve tawh thin a, tichuanin kum sawm vel. Kan chawlhsan hnuah khan 2015 atang khanin bul ka rawn tan leh ta. Chuan vawiin ni thleng mai hian ka la kal ve leh ta char char a nih hi Pathian zarah. Chungah chuan mahni eizawnna te mihring khawsak phung ngaihtuah tho a ngai si a. Chhungkhat nu nih phei chuan khang i rawngbawlnaah te khan harsatna te i tawk thin em? Tawk ve thin e. Kan chhungkua kan eizawnna te enge sorkar hnathawk chhungkua te kan awm loh avangin tiang khan a rem rem kan thawk a, mi hnuaiah te kan thawk ve lawp lawp thin a. Khatiang ang kha anih vangin ka hnathawhna hmasa ah pawh rawngbawla ka kal a tul bawk si avang khanin kan bang tawp mai a. Tichuan tun hnuah pawh hian kan Ka hna chu rawngbawla ka kal hi a tul lutuk a ti mai teh ang. Ka kal lo thei si lova, Pathian min kohna te a nasat em avangin ka mihring lam eizawnna hna pawh ka thawk hlei thei lova, ka han chawlhsan leh ta tawp mai chu nih hi hei tunah pawh. Aw. Pathian rawng i bawl duh vangin in han chawlhsan leh a nia, fak awm hle mai. Tichuan he lamah Pastor RD-a kan han zawt ve leng a, chung i hla 20 Vel emaw hla an record chhuah zaina zaithiam hoina an sak chhuah zingah chuan eng hian nge i nun hneh deuh ber nia i hriat leh mipui atang pawha feedback e chu i hla chu kha i hla phuah kha kan kan nun a hneh hle mai tih ang kha pakhat min han hrilh la chu chu unaunu Hmudiki hian live in guitar in min han sak sak bawk se la. Nia lawm awm e hei unaunu lal Hmudiki hi zai zai rawngbawlna talent Lalpan a pe ropui khawp mai a, a zai a nung a, an ni ten an lo sa ve duh hi a lawm awm a, chumi zarah chuan min an lo hria a, unaunu lal Hmudiki hla sak tho hi nia keiman hla kan ziah Lalpan min pek Ka thinlunga tanga kan han phuah chhuah ve zingah hian Hawrunpui tih hi ka duh ber a, a dang dang te pawh hi ka ngaihlu em em vek a mahse Hawrunpui tih hi chu ka nun nen a inhmeh a, chuvang chuanin ka duh ber a keiman. A feedback ka dawn tam ber pawh a ni chuang lo va, a tha ber min an tih leh tih lo lam pawh an lo keimah ah khan aw chumi chu a chhan tawi te kan sawi ang a, 20 leh aw 2018 khan revival team in kan kal a, Davida revival team kha kan tia Lalpan min awmpui mal min sawm nasa khawp mai a. Chung tlangah khuanin rawn kan bawl a, Reiek bialah khuanin a zawnin ni sarih mawni ruai kan hreh a, Pathian ni te pawh kha kan bei chho vek mai a. A vawi riatna tur kha temin kan khaih lak ta a, kan chawl deuh det a, kan hlim thei em em a ni. Chuvang chuan keimah pawh khan thlarauah khan malsawmna ka dawng thar nasa a. Chutih lai tak chuan August thla lo nia I lunglei lamah sawn Thenhlum khuaah khan kan kohhran la awm lohna khan rawngbâwl turin hotuten min tir ta mai a, in ka va luh a. Chutah ka lungleng lutuk chu nia, keimahni kohhran kan lawina hi a awm ve lo vangin mi biakina han inkhawm thawr thawr a kha a hrehawm ve a. Kan thlang lawkah Tirhkoh Zerinna Liana bung hmun lamah rawngbâwlin a awm a, kan inbe thin a. Tlai khat ka chaw ei lai, puan kan veng a, diar kan veng a, keimah chauh ka nih vang khan kawr ha lo khan chaw ka ei a, stool chungah ka thu tung a ni. Chuta ka ngaihtuah chu haw ruk ka tum a, tuna kan nu ka nupui hi ka ngai ve khawp mai a, kawng kha chhe bawk sia, kawng a chhe em em a, chuanin signal te kha ka nei tha lo a, haw haw ruk tum ka ni a, tichuan Aizawl khaw mi pangai ka ni lova haw mai la mikhual tho ka ni dawn a tih te kha ka ngaihtuah leh hnuhnawh a. Motor pick up mi motor pick up hnungah chuangin naktukah ka haw mai ang tia ka inngaihtuah mek lai chuan mi inkhawm dar kha a lo ri zui nghal bawk a, tlai chaw kha ka ei tlai a. Chumi lai tak chuan e khai haw lo ve. I ti fan fan tur a ni, hotuten an tirh chhung te chuan tih ang deuh hian keimah ah hian infuihna a lo kal ta a. I Aizawl khawpuia haw mai mai ai chuan khi lama haw tura, chung lama haw tura thahnem ngai taka i beih kha a pawimawh zawk a ni. Nakinah chuan Mizoram khaw hrang hrang te hian entir nan Champhai Zotea rawn kan bawl lai khan thlalak pakhat ka hmu a, Zote khaw haw runpui an ti a. Zote khaw chhuak zawng zawng an haw khawm hun kha an siam a. Chutiang deuh chuan nang pawh hetah hian khaw harin rawn bawl mah la. Nakinah chunglam Zion khawpuia haw runpuia haw thei turin tunah hian i nakin lawkah an rawn koh dawn che avangin chhel takin awm rawh ti zawng khan lunglen thlak tak mai zantlai lunglen boruak khan mi tuam a. He hla hi ka phuah avangin a mood ka zuk ngaihtuah kir hian ka dinhmun leh ka chan ram khawhar thlak zia ka ngaihtuah khan haw runpui tih hi ka duh ber a ni tih kha kan sawi deuh duah duh nih chu ka ngai hlu khawp mai keimah pawn. Awle, tunah chuan unau Hmudiki khan live ngei mai khan chang khat leh thunawn a kha hla ah khan a khawi lai chang kha ngei duh ber. Ka hrethiam chu lo a sa tunu in a sak duh lai ber kha ni mai. Aw, unau nu hmu dikin chang khat leh thunawn. A chang chang khatna kha ni mai lo. Aw, a tul dan a zirin. Kan sak hmain hei tlem ka lo sawi ve lo thei ngem. Hemi hla Pastor RD an min rawn pek hian a mak lutuk a min rawn pek ni hian ka tap a ni. A chhan chu a hma ka sawi tawh ang khan rawngbawl ka duh em em a, mahse kan inchhung khawsak ten a zir loh avangin rawng hi ka bawl tha hlei thei bawk si lo va, a hrehawm ka ti lutuk hi ka tap a nih chu. Chuan khatah khanin Pathian hnenah hian ka tawngtai a. I rawngbâwl ka duh em em a, mahse kan inchhung khawsak ten a zir loh avangin i rawng pawh ka bâwl hlei thei lo a ni a. Ih, i rawng hi ka bâwl tawh lo mai dawn em mi? Heti ang hian ka awm tawp tawh mai dawn em mi? Nge kawng awlsam, i rawng ka bâwl theihna turin kawng awlsam min hawn sak dawn ka ti a. Chuan enge ka tap nasa em em a ni khami ni khan he Pathian rawng ka bawl duh avangin ka tap a ni. Ka bawl hlei thei si lo kha ka tap a ni. Chuan Pastor Adi hianin he hla hi min rawn thawn nawlh mai a khami ni khan. Chuan kan ngaithla chu Ka tan hian a ni. Nge a thununah Lairila Zion panna lam lian hi mittui far chung pawhin ka chhui zel mai dawn e tih lai kha kan ngaithla hi keimah ka nun ram zawng zawng hi hei hian a rawn phawrh zo vek mai ni hian ka hria a. E hei chu Lalpan min pek a nih hi. Hei hi chu ka hla tur ka sak tur dik tak a nih hi. Chuvang chuanin Lalpa hian a rawngbâwl tur hian ka chawlh a rem ti lo a nih hi, he hla hian engkim min rawn hrilhfiah a nih hi ka lo ti a. Ih, ka thinlungin a khami ni la la a Lalpa ka auhna kha ti mai teh ang maw, tap chunga Lalpa ka auhna kha. Ih, he hla haw runpui tih hian min rawn chhang vek a, ka ngai hlu em em a ka hla te ah, enge ka hla te an ti mai a, ka hla sak te ah chuan kei pawhin a ka duh pawl tak leh ka nun pawh min kaihruai thin tu a ni tih kha kan han sawi ve duh a ni. A ropui khawp mai. Kha hla kha a nalh khawp mai a, a hla thu te pawh kha nun a khawih a, tichuan kan zawhna kan titi a, kan inkawmna a han kal chho zel ila, tichuan unau nu Hmudiki hei Pastor RD nen hian vawiini thleng hian rawngbawlna kawngah hla inpekna kawngah te in han thawk ho a, tichuan nang pawh hian enge I hla min phuah sak teh a ti emaw, i nun ram te hrilhin emaw, i chungah chuan enge khatiang kha i nei tawh reng reng em? Aw, nei e. I kan ram zawn zun leng bik hi sawi phawt ta ila, hei hi Pastor RD a hnenah hianin i Ka rual awh zia thu te ka lo hrilh a, tiang ang lampang hla hi rawn phuah tum teh a ka lo tia, a rual awh thlak em mai ka lo tia, theih tawp a, thlarau lam hla nena thuthlung mi te ti mai ang maw, thuthlung mi te thuthlung lo thuthlung lo mi te pawh ni se kan han lampui theih tur kha khatiang ang lampang Mizo culture rem ni bawk si khatiang ang hla kha Han phuah teh a, a awm em mai, a rual awh thlak em mai ka ti a. Tichuan Lalpan he hla hi a rawn pe ta nawlh mai a, tichuanin a phuah zawh hnu hian min rawn ngaihthlak tir ve leh ta a. Ka ngaihthlak hmasak ber pawh hianin ka lawm lutuk a ni, ih hei chu ka duh ang ngei hla kha nih hi ka tia. Ama sak kan ngaihthlak pawh khan ama zai Tak kha chu i nalh viau lo mahse a mood ah khan ka lo cheng lutuk a nih chu keimah kha maw. Tichuanin ka ke te hi ka per a, chhuatah khan ama zai ringawt pawh kha ka lo tuipui lutuk a ni. Khatiang ang kha nih avangin i kan ram zawn zun leng hi nge Lalpa pawh hian mal a sawm niin ka hria. Kha ka rual awhna kha Ka, min lo tawngtai pui rawh a ti bawk a ni. Khami khan kan han leh sawi let leh phawt ang a. Ni e, min lo tawngtai pui la Pathian hnenah pawh, Lalpa hnenah min lo dil pui rawh a ti a. Ka tawngtai pui ngei a ni keimah pawh hian. Khatiang lam hla kha a lo phuah theihna tur atan chutiang ang chu a ni e, kan ram zawn zun leng bikah hi chuan. Aw, tichuan hetah Pastor Ardia kan han zawt leng a, kan ram zawn zun leng unaunu hmu dikin khatiang lampang hla kha a rual awh avangin min lo phuah sak rawh tiin a sawi ang khan a rawn ngen che a ni a. I nang chuan in han phuah nghal ta mai ta nia kha lai phuah dan boruak lai vela kha a harsa ve em? Nia, hei una nu hmudiki nen hianin Champhai Zotea rawng lo bawl ho kan nia, i Lalpan a rawn tir chho a kan cham laiin mak deuh maiin thlarau lam atangin a rawn tir chho a, chung vel boruak atang chuan kan in man khawp a, Kan inkawm ngei a, fiamthu ten kan infiam bawrh bawrh a ni. A rawn ti fiam deuh mai a ka ngai a tir chuan. Chuan ka phuah nghal mai bik lo. Thinlungah khan a awm nghal chuang lo a. Chuan Sanghnih leh 20 January ni 14 ah keimahin Ka bial tuna Kohhran hoten min dahna Senvawn bial ka pan a, Senvawna ka han awm kha a tir lam chuan phur deuh kha ka han ri vut vut a, mahse ni lo rei deuh khuan har chho ta a, chuanin August thla lo nih kha chuan August ni 28 zan a nia tlai tlai lam a ni, dar thum dar li velah hian ka lung a leng khawp mai a, chumi chuan Israel ram chanchin kha ka chhiar a chanchin tharah khuma ka mu mai mai hian Israel ram chanchin ka pu te Israel rama pem an nia, Israel rama pem tur an inbuatsaih nasat zia leh chu ramina a tih lunglen nasat zia an zuk pem a airport an han tum chiah a. A lei kha airport an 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 dinna lei kha airport chhuat lai kha an fawp ngawih ngawih mai ka zuk hmuh khan an ram zawn zun lengin a a lo phuar nasat zia kha ka ngaihtuah a. Thisen zawmpui ni mah ila anni chu Juda Juda hnam an nia vawksa ei duh lo an nia kei chu vawk vawk talhna hmuna lam tur tur a tawng hriat loh nena i bei thin. Ka ni a, kan ram zawn a inang lo a ni, anni chuan khulai Israel ram khu an zawng a ni. Chuan kei chuan chung lam Jerusalem erawh chu bawi a ni lova, chu ngei chu keini nu a ni. Galatia bungli cha 26 thu kha min rawn deng a, an ram zawn leh ka ram zawn chu inang lo a ni. Damlai khawvelah hian kan intawng tawh dawn lo. Mihring ramah ka khua harin ka rilru na viau a, mahse i Anni chu tikhan an liam a ni mai a, kei pawh khi lamah ka liam chho ang a, thisen zawmpui kan inhmu tawh lo tur kha ngaihtuah khan ka rilru kal thui khawp a. Tah chuan ih kan ram zawn zun leng chuan min phuar reng mai. An ram zawn chu an hmu a, kei pawn ka la hmu ve dawn alawm min pem san mah se ka ti a. Tichuan kan han ka thu hlawl mai a, guitar kan kuah a kan phuah chho hi unaunu dikina Thu min chah hi ka hre chhuak ta a ni. A bit kha keimahni Mizo folk song kan tih ang chi Pi Pu Zaithluk A hiat deuh hian eng nge ni tung rut tung rut te pawh kan ti thei ang chu khatiang bit khan han lampui rem khan a lo kal nghal a ka thinlungah solfa ka thiam lo va engmah a note chhinchhiat dan pawh hi ka thiam lo a ih chutiang chuan ka phone ah ka record ta ka sa a lei hring nun ka khual zinna ram khawhar a ih cham chhung hian Lalram danah lo lawmna ka tawng si lo aw ka kur zel dawn ka Lalram ngaiin ka ti ta khang kan sa chho kha. Tikhan minute 15 chhung vel khan a zo ka zo chu ni mai a. Aw tian phone ah khan ka zuk type a kan sa zel a chuan ka buai lai deuh chu lei ropuina lungkham luat a lal fak loh hi lungngaihna tih lai chang thumna ka phuah dawn hianin tlem te kan chawl det a reilo te keimah khan a bo deuh thut khan a awm a chumi zawh chiah chuan Pentecost kan nun chan Lalpa fak leh chawimawi a, i kan hun hman, Lalpa tana kan hun hman zawng zawng hi a hlu ber a ni, khawvel ropuina aiin tih ka zuk ngaihtuah chhuak ta. Chumi chu lampang chawisanna, chawivulna, Lalramah kan la chhawm lut dawn, khi ramah khian kan la chhawm lut dawn he nun hi khawvelah hian a ai hluam lo tih ka zuk chawi larna a ni ta a. Chu chu unaunu dikin min lo tawngtai pui rawh aw tia ka chahna kha Lalpan min a chhang ngei ah ka ngai ta a, midang hi a sa tur ka rilru an awm lo, dik hi ka mithla rawn lang nghal a, ka thawn ta a ni. Chu chu rei tak a karah hian kum fe tla in ka hria, kum khat nge kum hnih vel chu tla a, i hetiang hla hi khami chhung khan i folk song lampang ang han kurpui theih tur revival han lam theih tur ang chi kha I a la nei lutuk bik loin ka hria a, min lo la nghak char char aniang chu ka ti a maw? Tichuan keimah kal tlangin Lalpan a pe ta a ka ngai a ni. Lawmawm khawp mai. Kan ram zawn zun leng kha kan ngaithla leh dawn anga YouTube ah te a video te chu thlirin ngaithla fo thin tawh mai la. Mahse tun hunah hianin a phuahtu in guitar a per anga a satu original ngei maiin An sa leh anga kan lo thlir in kan ngaithla leh dawn a ni. Lian ema hlim thla bo hma loh chuan ka kal zel dawn. Lairil fan zo tu hmangaih chu zawng zelin aw beraw mual le mura tlangah chuan Lalram danin aw Zion lal danin hringnun hlui vui liam lamin i lam ang aw I kur diam diam mai teh ang Salem lal awiin kan ram zawn zun leng chuan min phuar reng mai. Lei ropui na lungkham lua ta lal fak lo chu lungngaihna. Kan ram luah tur leh kan lal beram no chu aw thlarau dana awih mai hi lungawina. Lalram danin aw Zion lal danin hringnun hlui vui liam lamin i lam ang aw. I kur diam diam mai teh ang Salem lal awiin kan ram zawn zun leng chuan min phuar reng mai. Lawmawm hle mai. A va thiam ve aw. Live pawn lo zai thiam hle mai. Tichuanin han inzawh chhunzawm leh nghal ila kha hla bikah khan unaunu Hmudiki kha han zawt leh ila. Lampui kha a rem sia naupang te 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 hei inchhung dunga lam vel te pawh kha hei WhatsApp velah te pawh khan kan hmu thin a ni. Khalai chungchangah khan sawi dui nei em? Feedback te i dawng thin em? Ni e, i dawng thin teh reng mai hei hi ka lawm lutuk a ni. I tun Pathianni kal ta ah pawh khanin Zema bawkah kan va kal a, chawimawina Pathian chawimawina ah khatah khan an naute umm Krista Lalbel Tluanga a hming pawh a special khawp mai. Kha kha i kan ram zawn zun leng tih hla hmanga an lo awih mut thin a te te lai atanga. an lo awih mut thin char char kha a ni a. Tichuan a takin kan va inhmu ta a, khang te kha vawiin nia te pawh hei ka lawm, ka thinlung hi a lawm lutuk a ni. Tin chu mai a ni lova, tlang hrang hranga kan zinna ah te, keimahni inchhungah naute te pawh kan nei ve tho a, khatiangah te pawh khan ih No, naute awih mutna tur atan te emaw naupang tap thlemna tur atan te an hman ber chu kan ram zawn zun leng tih hla hi a ni tih kha min lo hrilh thin a ni. Ka thinlung hi a lawm thin lutuk a chutah chuan chutiang ang naute, naupang ti mai ang maw khang ang ho kha ih anmahni kha va hmuh ngei ngei hi ka duh thin a, a theih chin chin te hi thla te hi ka lakpui thin a ni. Ka ngai hlu tak zet a ni, hei hi ka lawm lutuk a ni. Lawmawm hle mai. Khalai chungchang han sawi dui nei em? Pastor RD a. Kei chu nia Lalpan min pe a, keima lunglen na kha ti khan a lo chhuak a ni mai tiang tak mai a. A hit leh ti a hit han ti la kohhranah min an lo hriat hi ka beisei phak lo a marawh chu a satu tur hi unau nu Diki hi i zaithiam hi ka ti a, Lalpan talent a pe tha a, Lalpan a hmang nasa a, a satu in a zir a, i chu chu Lalpa pawn a hmang a, Lalpa mi hman laiin min sak sak a, i chu chu a hmanrua ni maiin ka hria a ni e. A feedback ang chi khatiang kha chu i nia, unau nu hmu dik i zai an lam ang chi video te an lo hlimpui naupang te ten a tara zur an lo ti lai ang chi te kha keimahni kohhran huangah i te tin aw unau NEI lam atang te pawn a nia ka sawi ang khan ka sawi ang khan keimah Lalpan hla min pek ve te hi chu Keimahni Pentecost huang tawp mai hi ka ruh ve a, i ka kal khat ve a, hemi huang te a lunglen ram te hi hrut deuh tawp hi ka nia, chu chutiangah chuan a lawmawm ka ti khawp mai. Tichuan a ni leh han kal zel ila, i Raltiang par kha kan ram zawn zun leng part two tih te kha awm deuh a kha kha tak tak a mi? Nia, part 2 kan tihna chhan pawh folk song type deuh a nih vang khan i kan ram zawn zun leng hi tia mi ten an rawn duh ve a unau dikin eng nge ni rawngbawlna in hman thiam hla sak in hman thiam pawl a rawn hman chho i ti mai ang takah khan hetiang lam hi kan lo mamawh hle mai i kan lo engtin nge ni Tawng mawi lo se kan lo rawp a nih hi. Revival a lampui tur hi kan lo mamawh a ni tih ka ngaihtuah thin a, ka phua leh mai thei chuang lo va. Chuan lunglenna thuk tak khawharna ruam tak meuh meuh min min biak pawha hre mang lo khawpa keimah a lung a lenna ram atangin zel hian hetiang lam hi ka dawng a. Raltiang par pawh hi chutianga Lalpan min pek chu nia. A chhan chu Kan ram zawn zun leng nen tih leng tih nena inzul avang khan part 2 ka ti mai a nia. Tunah pawh hian Raltiang para zawk a hi Raltiang para zawk hi rawn sa chho a, a part 2 ang tur hi Lalpan min pe leh tawh a. Chu hun rei tak hnuah aw kum a vei hnuah hmanni deuh khan thla tam tak hun rei tak hi Thu leh hla lam hi ka buaipui lo a, ih hla phuah lam phei chu guitar te pawh hi ka dah ka dah hmuar a ni. Mahse ka lung an leng leh deuh tlat mai a, ih nupui neih hnu thar zawh hnua lunglen leh hmasak ber ih kan nu kha room ah lo awm rawh. Sitting room ah hian hla kan phuah nge ka ti tawp a, kan quarter te reuh te khan ka khatia ka phuah dan vel kha mi lo hre kur bawk si khan eng nge ni a lo hre ve kur kha keimah hi min kam tlat mai a, chuti chung chung chuan ka siam zo a, unau ni diki hian a sak duh chuan a rawn sa chhuak turah ka ngai a, hei ka thawn ve a eng nge ni a sak duh leh hlauh chuan Raltiang par part chu a thluk pawh hi inzu lek lek lai a awm nual a, a chhan chu ka duh ber chu a a style a kal khat Min min ti emaw ti ti lo maw lam ni lovin Raltiang par hla kha tawi a, i a a ngai leh ngai a thu ngai leh a thluk ngai ringawt a, sak nawn tluk tluk pawh that rualin i a thar khatiang type next track maw han vuak zawm thei tur ang chi a kha a ni leh dawnin kan hre deuh a. Rilru berah chuan revival neih ni khua te pawh kan zavai pum huapa kan lampui theih tur ang hisap kha ni maw? Ni e, i Khawhar mahnia awm hmun a ngaihthlak chi hi chu keimahni huanga mi ni lo pawi ringtu nun chawmna lam hi a tam. Vanram ngaihna te pawh a tam. Mahse, kan taksa che a kan rilru thinlung phura inthapna tur Pentecost Zion nun chan tak tak lungrualna tlang nun kan han tih deuh hul hul ang chi hla hi kan mamawh tam hian ka hriat avangin tan ka la ve a, phuah tam a har khawp mai. Thil dang kan lo ngaihtuah thin sia maw? Chuan a lawmawm khawp mai. Unau nu Diki kha han zawt leh ta ila. Hei Pastor RD hla hi i sa nual tawh a, i la sa zel bawk dawn niin a lang a kha sawi dan khan. Engzat hi nge i hriat danin i sak tawh? Ka hriat dan chuan pathum a ni. Pathum. Hawrunpui a nia, kan ram zawn zun leng, Raltiang par. Kha lo te pawh, khawhar hla tih vel te pawh kha. E aw, aw fam ngaihhla te nen chuan panga aw fam ngaihhla nu khawvel thangi nia chuan Lalnunpuia pual a nia chuan chumi lo chu Tunah hian lawmna mittui pawh kan sawi tel thei a. Aw, lawmna mittui paruk Paruk pasarih vel aw. Paruk pasarih bawr vel a nih chu. Ka la ti chiah lo recording hei hi. Raltiang par i sak kha live a i sak hmain tunah enge han sawi duh ve hrim hrim i nei em Raltiang par hla ah khan. Nei teh reng mai. Ka tan hian a hlu lutuk a hei kan ram zawn zawn leng kha sawi tel a ngai thin a Raltiang par sawi dawn chuan. Kan ram zawn zun leng part two a lo ti bawk a, part two deuh rauh kha maw? Ih khatiang kha ania hei ih sawi eng nge Zote a Sanghnih 11 a rawngbawlna kan han neih ho hnu a Pastor RD hnen atanga hla ka dawn leh hmasak ber chu ih kan ram zawn zun leng hi a ni a. Chuan khatah khanin eng nge thlarau Tihian tirte pawh hian kan sawi thei ang a, Zote-ah khanin kar khat vel lek cham tuma han kal ka ni a, mahse thla hnih leh kar khat ka han cham a ni. Anni ho hian min haw san vek a, ih mahse khati chung pawh khan ka haw la hun ve lo a, ka cham kha la tul si a. Khalai khan thlarau lam training hi ka han nei a ni. A hma chuan ka zai tho a, mahse ih mi chuan a van zai thiam mahse ih nun a chawm lo, a hul lutuk an ti thin a ni. Ih. A ni pawh ka ti, keimah pawh hi ka inhria a ni. Ka unaute eng nge kan kohhran hla an han sa a, an zai a thinlung khawih tak ang hian ka zai ve thei si lo va, Pathian hnenah hian ka awt eng nge ka awt lutuk hi ka dil thin a ni. Tichuanin khatlaia thla hnih leh kar khat zet mai thlarau lam training ka han neih hnuah khan ih Ka rawn haw leh chu kan ram zawn zun leng hi a lo chhuak ta a, keimah kha ka lo danglam ta a ni. A hmaa Phuro ding lianna hla in enge hmana ka duh ngai loh te pawh khan lo mawi zawk ta i a tih ang deuh khan lam chungchangah pawh ni se ih ka lam thiam lo a ka khawng em em a ni keimah hi. Ih ka ban a hma chuan heti hlek a ka tih pawh hian ka zak a ni. Ka phar nasa lutuk ka inti a, mahse ih Zote kan rawn haw hnuah chuanin ka ban hi a tawi tawh a ni maw? Ka duh tawk a, ka phar pawh hian a tawi tawh a ni Pathian fak nan hian. Khami nih avang khan kan ram zawn zun lengah pawh hian ka lam ve nasa a ni keimah kha. Ka kha pawh video a nih avang khan ka zak a ni keimah kha maw? Ka la insum a ni. Khat atang khan he hla hian keimah umm Ka nunah lam talent ti mai teh ang i Pathianin min pek kha a rawn phawrh ta chiah a ni. Tichuan i khat atang khan kan ti chho ta zel a, Raltiang par hi lo awm leh ta a, lo chhuak leh ta a, Raltiang parah phei chuan ka lam nasa ve tawh hle mai a ni. A tak takah phei chuan video ah lo phei chuan ka lam nasa tawh lutuk a ni. Ka duhthusam Lalpa faka lam kha i Raltiang par ah te kan ram zawn zun leng atang te hian Keimah hian engtin nge kan tih ang? Ka rawn thlan chhuah pui ti mai teh ang maw? Chuan tunah te phei chuan ka duh tawk a, ka lam hi chuan ka dam lo te pawh hi ka ka dam vek tawhin ka inhre thin a ni. Aw Sanghnih aw khatiang ang kha a ni a, ka lo zah thin zawng zawng te kha ih kan han ngaihtuah a tun hnuah hian Lal Davida ka hre chhuak thin a ni. Lal ropui tak a ni a, ih Pathian fak leh chawimawi nan chuan saruakin a lam a ni. Kei helaiah engmah ni lo maw? Engmah ni lo kha. Engati nge Lalpa fak leh chawi mawi thei tur hian i lam thei reng si hi ngah nge ka lam lo vang? Engati nge ka zah ang tih kha ka nunah hian Lal Davida kha a rawn lang thin a, chuvang chuan tunah chuan engtin pawh ni se thlarau lam dan a nih phawt chuan Lalpa Isua zarah ka zak tawh lo va, Raltiang par leh kan ram zawn zun leng hian ka nunah hian Thil tam tak kawng ro min sut sak a ni, ka thlarau lam nunah pawh maw a pawimawh lutuk a ni ka tan. Nih chuan min han sak sak leh la live in aw. Lalpa fak leh chawi mawi nan aw. Aw Zion pheng phenun e, Raltiang par zu chu han chawi ta la. Ram tiam thlen nan dawi ang min dawm ve an. Lairil min fan chhawl ang ka uai zo nge e. Bera. Hei hla thu tha bawk sia. Umm tichuan zawhna han in zawh chhunzawm leh ila Pastor RD a tihian hla te i han phuah chho a mite mite hriat in han hlawh zel a ni a, hengah hian ih a hla phuah tu leh zaithiam inkar ah hian enge pawimawh nia i hriat hla inpek chungchangah emaw khatiang ih in dawr tawnna kawng tin eh kawng ah khan. Umm a pawimawh Berah chuan hla phuah tu emaw, a sa tu emaw, i kohhran huang, Lalpa rawn kan bawlna huang kan sawi anga, eng nge ni pawn lam kha chu thu hran ni ta se. Keimahnia rawngbawlna hmanrua tana bik kan hmanna kawngah ni ta se. I Lalpa ropui nan i tih hi kan rilru awm ve ve phawt se, a satu leh phuahtute pawn. Tin, a phuahtute hian kan phuah chhan Lalpan min pek kan phuah mahni phuah anga kan sawi te pawh hi mawi chiah lo a inthlahrun awm viau rualin Lalpan min phuah tir chu a ni mai a. Ih kan phuah chhan ang tak feeling khami a mu tak hai ti mai ang sap tawngin ih an lo feel ve theihna turin a chutia ang he hla hi tuin nge sa se tha ang tih ang tur chi kan zawn thiam a pawimawh a. Ih chu chu A sa tur chi pek tur mi kha zai mi kan va thlan thiam a ngai a. A zai mi te pawhin ti hian hla sak turin min rawn pe si a, a thu a tha, a thluk a tha tih ringawt piah lamah khan a phuahtu nena kha hla han sawi hawn, han indawr tawn emaw, han zir chian dun a mood tak tak enge a philosophy a thu ken a kha zuk hai chhuah dunna atangin a zaituten zai tui theiin ka ring a ni. I hla thenkhat hi chu ni e kan hla te pawh mi hla phuah te hla phuah thiam tak tak te hla phuah anga tluk chuang lo na keimahni huangah pawh kan han pek ve chhun te hi tu kan va tihna ni chuang lovin an han record a a track te an han siam a a track kan han ngaihthlak atang pawha i tui awm loh nghal te pawh awm ve palh thei a nia. A satu te pawh i eng nge ni an sak dan, an thu lam dan, an thluk dan emaw khatiang hrim hrim a kha kan han ngaihthlak a, an tui leh tui loh, an rilru, an thinlung zawng zawng an sak leh sak loh te pawh hi a hla neitu vek, a phuahtu vekin kan kan feel thei a ni. Kan lung a dam nghalin a dam lo nghal thei tlat a ni. A thenkhat chu an zirna atang hian a lungawi thlak ngawih ngawih in min hneh nghal tlat hi a awm a ni. Unau nu Diki hian min rawn thawn ngei ngei a zir chinna hi min rawn ngai pawimawh ve a, chumi inkher tawnna chu kan va pe a, an reh vang vang a, an duh nakin deuh a maw a hnuah an rawn tihchhuah tawp min rawn ngaihven zui loh kha chuan a nuam lo. Keini lahin nghak hlel lutuk leh nawr tet tet anga va tih chhen kha a nuam loh rualin A bik takin Unaun Diki hi chu hnum hlarh hian nalh deuhin rawn ti se ka duhna zawnah hian zai mi puitling an nia idea an nei dawn ama anmahnia creativity an nei dawn lutuk mahse ka va bekbawr peih a buai chung chung te hian eng nge ni dawr aw dawra hah deuha hna thawh lai te hian ka va ti fo a ni chu chu tunah pawh hla zir leh tur kan nei a Raltiang par part 2 kan han tih fiam thu kha a track in a zir phawt chuan a track in a zir phawt chuan keima lam phuahna lam mood ah chuan kan suk pui leh dulh dulh tur a ni. Tin i chu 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 a hla la hre miah lo mah ila tian kan sawi anga kan kohhran boruak ah tunlaia Mizoram khawvel hian hre vek tho a Supreme Court ah kan bungrua property thenkhat kan chan a ni. Kan chan a unau ten an min neih sak dawn a, an la kir dawn a i ti mai teh ang. I chuvang chuan chung ang thil chu kan ui a, kan rilru te pawh na lo in chuh kan nih miau vangin a chang lo zawk nih chuan a na a ni. Mahse leiram thil lungkham lovin i engkim kan nei Lalram fate hla tiin a thupui pawh ka dah a ni. Lalram fate hi kan bungrua kan chan ni ah pawh Kan building te a chhiat a tluk sawp ni emaw kan chan ni ah pawh kan sum leh pai a lo luan ral a, engmah lo a lo nih palh pawhin engkimah engkim kan nei thuthlung thianghlim vawng him tu ten ka ti kher a ni. Thuthlung thianghlim neitu ti ringawt lovin he kohhran hi a vawng him tu kan nih zel chuan chu chu kan hausakna a ni ti hian keimahni lam inhnemna tur hi Chu hlah chuan. Aw infuihna kan lo lampui daihna tur hi a nih avangin rawn sa hma rawh, rawn zir hma rawh tei ka tia aw ka nawr thin a tu chumi chu in pawh rilru zau taka in in dawr tawn a ngai tih kha kan sawi duh a ni. Chuan. Unaunu Hmudiki, khatiang ram, khatiang lampang zawhna ang kha kan zawt veng cheng a. Hla phuahtu leh zaimi inkarah hian eng ang boruak nge pawimawh ni ei hriat? Nia kha Pastor RD-a khan a rawn sawi kim hle in ka hria a. Inpawh ve tak kan ni a, Pastor aw Pastor RD-a nen hian han ti deuh bik ta ila, tunah ani nen kan nih avangin aw. Midang pawh kan inpawh tho a, amaherawh chu Pastor RD-a nen hi chuanin chu sawi tawh ang khan ih rawngbawlna kawngah hian thawk dun tura Lalpan min ruat kan nih tlat avangin thu leh hla ah maw ih kan inkar hi chu eng nge ih kan inpawh bik a ni thlarau lam atangin rawngbawlna lam atangin kan inpawh em em a khatah khan rawngbawlna tur thil eng nge a nih tawh phawt chuan eng nge engmah Enge insum ṭit ṭet awm lovin ti mai tih ang han inzah ṭit ṭetna te awm lovin kan duh dan te kan inhrilh bawrh bawrh a khatah khan enge kei hi sawi tawh ang khan mi buai ka ni a, ka buai thei em em a, amah se amah pawh hianin khatiang ka ni reng chung pawh khanin enge min lo dawh thei em em a ni ti rawh lo ti lawk teh a tih ang te pawh hi han tih mai theih loh chang te pawh hi ka nei ṭhin a ni khatah khanin enge kan inpawhna kha thinlung taka kan inpawhna kha ih. A pawimawh ka ti a nih chu maw, kan innel tawnna te aw, inhriatthiam tawnna te, hei midang hla te pawh ni e kan sa a, kan sa tho va, marawh chu chutiang ang zawng zawngah chuanin tuna min zawhnaah chuan ka thlir dan tlangpuiah chuan a phuahtute nena inpawh tak kan nih hian kan hla pawh hi aw a nungin duhthu a sam tlangpui ka ti a, hei chu pawimawh lutuk. Kan kan sawi bel leh duh lai awm chu, kan sawi bel leh lawk duh chu khalai kha e. A zai mite pawh hian hla phuahtu thenkhat kan phun chiar lek lek na chu keimahni huang zela kha ka focus bik avangin Kohhran media inkawm kan nia. Zai mite hi hei min lo sak sak ve ta teh a an rawn tih hian kan sak chi nih loh chuan frank deuhin hei chu ka sak chi lo deuh tia hrilh tlang kha tha a. Sak aw le tia a that dawn hi tia e ka lo sang e tia kan lah kan lo accept tawh nih chuan i tlemin a phuahtu ten a phuahtu te rilru kha va kher a pawimawh ta i enge ni ngaih pawimawhna in ngaih pawimawhna tih chhuah sak vat vat kha a har a ni maithei sum leh pai thil a lo nghawng ve zel a chungah chuan i marawh chu kan rilru kan vawn sak reng a, thla tam rial lova tawngtaina nena i bawhzui sak hi chu a hlu khawpin ka hria a, a chhan chu tunlai khawvelah min man neiin hla an lei a, man neiin an inpe tawh a ni a, hla hla ropui a nia maw, hla ropui lo a nia maw, min thinlung zawng zawnga tawngtaina nen ngaihtuahna sianga hla an phuah a free a sa tura rawngbawlna hmanrua rawngbawlna hriam hrei min rawn petu an nihna zawnah kan ngaih pawimawh sak kha a pawimawh a. Chutih rualin a phuahtute pawn dawh kan ngaihthlak ang khan dawh theihna neih hi a ngai ve khawpin ka hria a, zai mite hi sum leh pai chhungkaw dinhmun eizawnna nen an lo bawh zui zung zung thei chuang lo ve a, khalai kha inhriat thiam tawn a ngai. Pakhat leh ah kan ti leh lawk, khalai kha ka ngaih pawimawh ve a ni. Pakhat leh ah chuanin ih Zai mi, zai a rawngbâwl mi kan nih chuan, hla phuah mi pawh kan nih chuan, keimah experience atang chuan eh solfa a note, a beat, tonic solfa maw, staff notation emaw, eng emaw tal hi ih zir zirna chang hriat a pawimawh awm ang e aw ka ti hun kal zel a, ih solfa tel lovin solfa thiam zawng zawng in hla an phuah chuang miah lova, solfa thiam turu tak pawh hla phuah miah lo an awm a, mahse solfa thiam miah lo hla phuah pawh an awm tlat a ni. A chhan chu thu leh hla hi Lalpan a ropuina tur atana mite hnena a pek a nih tlat avangin khawvela heti an zi ki kawi an ziah ki kawi dan tel lo pawh hian Lalpan mi thinlungah a lo pe thei khawp mai a, ih chutiang chu a lo nih avangin chu chu a tha lutuk a ni. Mahse chutiang ni lovah chuan keimahni lamina kan ti tak a ni, kan tum a ni, kan inbuatsaih a ni tih lan nan solfa zirna changte hret deuh deuh se keimahni a thiam lo ho hian aw thiam a tul zia kan hriat avangin i chu chu lo ti se mi hla thu hi modify loh modify dawn pawhin I lo tih danglam dawn pawhin maw i lo lo her rem hret a tul pawhin a phuahtu nena indawr tawn zel kha a tha in kan hre deuh a ni. Tichuan i Lichinai sawi lai kha kan han zawh belh leng cheng a, i hla lei chungchang kha i rawn sawi ri zeuh an chin khan i. kan hun liam ta hian thil pakhat hriat chhuah ka neih chu a hming ka sawi lo anga hla phuah thin pakhat hian zaimi te hi a hla hi a lei tir thin ni te khan an sawi a. Khami chungchangah khan enge Pathianin hla tha deuh a pe cheu a, a ropui nan zaimi ten an sa chhuak a. Kha kha zaimi te ah hianin a hla man emaw khatiang beiseina ki ah kha enge khang chu khami chungchangah khan enge ngaihdan? Hla lei. Hla lei, hla hralh tih chungchang hi hei kan Mizo zaimi ang huap Zoram pum huap te chuan pawl te an ding a, thu leh hla te an humhalh a, ih a chhan chu hla inchuh te a neitu nihna inchuh te lo tam tawh thin avangin chutiangah chuan pawl te an ding a, hla kha chumi ret chin a nih loh chuanin te an tia ih an lei thin a, kha kha thil nih dan pawh a nia Ram danpuiah pawh hian heng thu leh hla thleng a in chu a humhalh dan thleng hian a lo awm vek hi lo nia. I chu chu mahse keimah bikah chuan i aw Lalpa rawngbâwl nana ka dawn a nia. Tin, i hla phuah thu leh hla hi ka eizawnna pawh a ni lo va, ka hnapui ber pawh a ni lo va. Lalpan thlarau a min pawl ve min pawl thar chang te, ka lung a len chang te hianin Vanram ngaihhla te leh khati ang eng eng chi hrang hrang kha ih tian ka ka ziak ve a, sit deuhin ih sak tlak pawh nih ka ring lo hial thin zawk a, mahse an lo sa ve leh mai zel a, hralh ka tum lo a, tun thleng hian Pathian zarah ka la hralh lo a, ih mahse a zai mi te zawk an beng var a, ih hei hi ka lo present ang che tih deuh tlat necktie han present ang chi te tin. I coat suit pawh hi ka dawng tawh a, hman deuh khan fam ngaihhla ka mi min lo phuah sak teh an ti a, chungah chuan coat suit pakhat ka dawng tawh a, kamis han dawn ve nawlh ang chi te pawh ka nei ve a, a zai mi ten khatiang khan mahse khang kha kei chu tul ka ti lo, ka thinlunga sa tura lo lang ka mitthla lo lang te ho hi chu keini hla an lo sak duh phawt chuan back up support Tam lo mahse a then a zar support hi ka duh zawk a ni. Kan Kohhran ram kan dinhmun ka hria a, sum leh pai chhuan tur nei lo tak tak te zai mi rawngbawlna Lalpan talent a pek te ni vangin kan hlan lo sa duh hi a lawmawm lutuk a, an sak man hi pe tur zawk kan niin ka hria. Chu chu ka ti ngai lo. Min an lo ti nih pawhin min an lo ti nih pawhin chu chu an thu leh hlan humhalhna leh a neitu an nih zian lantirna ang a ni a, hla phuah hi thenkhat tan chuan a harsa ve a, zan mu lo a, zan khaw tairek a, Thlasik lai khaw vawt hnuaiah, nipui khawlum hnuaiah chhungte thlim a, chhungte laka in la hrang hial khawp a, then chu ram hnuaiah te an kal a, then chu chawhngei ten an tawngtai ve bawk a, a fight in an fight chhuak ve a, khami a kha a nia vangin lengzem te phei hi chu hralh tur awm ngawih ngawih niin ka hre zawk a, min an lo ti ve a, ka dem hran chuang lo mar chu u chuak taka Pathian la hralh tei tha lo ka ti a, kei chu enge ni Ka zuk sawi nep na lovin hobby ang deuh hian hla phuah hna hi maw hna hna pui ang tak tak kha a ni lova, Lalpa rawn kan bawlna kawng khatah a sir pakhatah lo tel ve vangin hlawkna tur um nan ka ti lova, Lalpa ram hi lo hlawk se, Lalpa miten lo hlawkpui se chu chu ka hlawkna ka ngai a ni. Tichuan nuna nu hmu dik hi ka han zawt leh ila, sum leh pai lampang kha kan han sawi mek a, khami kaihhnawih te pawh kha a ni thei deuhin a rinawm a, rawngbawlin in zin chhuak thin a, sawmna te in dawng a, veng hrang hrangah khaw hrang hrangah chungah chuanin hei in hlasak tur te sound track te hi in siam tir thin a sum leh pai chawiin hetiangah hianin nangmahni chuan in beisei miah lo anga rawng in va bawlna ah hian Enge lawmman te hi i an lo pe thin chauh em? I a chhan chu kan han zawhna chhan che chu i zai zel turin nia track siam nan te enge sum leh pai mamawhna te hi a lo awm ve lo thei lo a, chungah chuan enge kohhran mipui lo thirtute tan pawha i khami kawnga i i sawi duh hrim hrim laia kha tawite mi han sawi sak leh la. Hei sum leh pai inpek chungchang hi nia, ih tun hma kha chuanin tun hma deuh ti mai keimahni pawna kan hriat phak ve ah kha chuan kan uar ngai vak lo va, amaherawh chu tun hnuah hi chuan ih mite hi kan fel tawh lutuk a ni ti mai teh ang, kan fing lutuk tawh a, umm. Kut thlawn tawp hian hetia zaia kan va kalna ah te hian a tlem emaw tam emaw kut thlawn tawp hian min haw tir ngai tawh miah lo a ni tun hnuah hi chuan keimah bikah chuan hen ka unau dang te pawh an nih tho ka ring a, ih mipui hi helamah hian kan thang harh hle in ka hria a, umm a lawmawm pawh ka ti a tichuan sound track vel chungchang hi nia i sound track siamna tur ti a ih hetah mi inphal ten eng track nge kan siam ber dawn pawh a hre lo a kha mi sound track siamna tur hrim hrim Min rawn pe ve tawp tawp te pawh kha enge an rawn an lo awm ve thin a ni. Kha mi thil pek lamah khan kohhran hi kan thang harh nasa ka ti ka lawm tak meuh a, ih chhawm nun zel chi pawh niin ka hria a ni. Ih tin sound track keimah bikah chuan ka sound track siamna tur hi ka van neih lehna em em chu ih a hla neitute hian an rawn tum zel. Aw, ka van nei lutuk, a hla neitute hian sound track siam man tur te, recording ka tih man tur te, a then phei chuan ka vei vahna tur thleng te hianin min rawn tum sak ve thin a ni. Ih, ka keimah hi ka inthlahrung zawk lutuk thin a, ih ka aw chiah ka thawh dawn a ni maw hi ka lo ti thin a, amaherawh chu ih anmahni khan rawn tih duhna thinlung kha an pu tlat a, ih Pathianin kha lamah khanin kohhran mite min ti thang harh nasa hle niin ka hria a, ka lawm tak meuh a ni. Awle, a lawmawm hle mai. Tichuan, i zawhna tawp lampang han neih dawn ta ila, unaunu Hmudiki, hei nangmah ai naupang deuh te pawh zai mi lo la, kal chho zel tur, rawngbawla kal chho zel tur, zai rawngbâwl tur an lo rawn piang chho zel dawn a. Chungte tan chuan Eng nge chah duh bik riau? Tawi tein kan hun tawp nan mi han sawi sak la. Tawi tein maw? A hmasa berah chuan kan zai chhan kha kan chiang tur a ni. Tunge, tu vangin nge kan zai chhan tih kha Lalpa Isua faka a ropuina tur atana zai kan ni tih kha hmasa berah chuan inhria ila ka ti a. Tin, chumi dawt leh ah chuan thlarauah Keimahni hi thlarauah kan awm tur a ni. Pathian faka chawimawia nge zai kan nih avangin thlarauah kan awm tur a ni. Thlarauah nge zai thei lo khawpa keimahni nun buan ngai ang chi te pawh hei kan awm ve thin tho a ni. Amaherawh chu khang mite tan pawh khan theih tawpin Pathianin talent min pek te tipung zel thei turin amah fak leh chawimawi tlak ni thei tur hian kan nun hi kan inbuatsaih reng a tul ka ti a. Tichuan a pathumna ah chuan Inlungrualna a pawimawh ka ti. Ih, hei zai mi ni e kan kohhranah pawh kan awm ve ta diah diah mai a. Ih, inti hrang tham hi tumah kan awm lo va ni. Helaiah hian zai mite tute mai pawh hi rilru hmun khat pu in, induhsakna leh inhmangaihna nena nichina ka sawi ang khan tunge kan fak a, tunge kan chawimawi, tu tana zai nge kan nih tih ah khan ih kan rilru hi kan dah tlan a pawimawhin ka hria. Mahni inchawimawina ni lova Lalpa fak leh chawimawi kan nih tlat avangin ih keimahni hi enge ih keimahni aiin midangte tha zawkah khan han dah ila, chuti laiah chuanin buaina a awm lo va, inlungrual lohna a awm lo va, inlungrual takin ih kan kal anga enge eh Eh Pathian ṭih chung zelin ti mai teh ang maw? Pathian ṭih a, enge Pathian chauh en chungin zai mite ih kal a, inzawmna ṭha tak kan neih zel kha a pawimawh ka ti tak meuh a ni. Awm hle mai tichuan hetah Pastor RD a a tawp nan han in zawt ve leh ta ila ih hei Pentecost kohhran huang chhungah ih Hranghlui zingah pawh hla phuah thiam mi engemaw zat an lo Awm kan nei mek a, chung zingah chuanin tui hi nge hla phuah thiam riau nia i hriat emaw khang kha min han sawi sak leh la. Tin, chu lo ka zawh, kan interview hun chhung zawnga ka zawh bak i rilrua sawi duh awm hrim hrim min han sawi sak bawk la tawp nan ka zawh hmaih i sawi duh riau te pawh. A lawmawm e. Nia hei vawiinah min han kawm ve a, Media and Publicity Board hnuaiah ti hian Kohhran ten min han kawm ve hi ka lawm khawp mai phu lo ka intia. Hla phuah thiam tak tak an tam a, phuah thiam ber han thlan pawh hi a harsa ka ti a, a chhan chu Hla phuah tam ringawt hi ni lo a, a quality zawk hi nia. Kan hriat hma atang tawhin Pentecost thu leh hla huang lo chawi lar a, min lo chawmtu hla kungpui hi tam tak an awm a ni keimahni Kohhran huang bikah pawh hian. An phuah thiam vekin ka hria a, chhan chu Lalpa thlarau atanga an phuah a, mi pahnih khat lek pawh thinlung damna maw chawlhna maw an lo pek chuan hla tha a ni zel a ni. A hun a zir zelin hla hlui kan tih te pawh hi thenkhat tan a hlui ve thei lo thei a, hla thar kan tih te pawh hi thenkhat tan a chul nghal rup thei bawk a. Chuvang chuan hla phuah hi nge ni a rawn phuah chhuak ho hian an thiam vek a hriatna ka nei a kei chuanin. Chuan keimah bikah hi chuan enge ni Lalpan min khawngaih niin ka hria ka sawi ang khan solfa pawh ka thiam lo a, staff notation emaw tonic tiang pawh kha ka thiam chuang lo a, tingtang hi ka nei a, lungleng tak hian ka zai mai a, khan ka ka rawn ziak chhuak a, chuvang chuan ka sit bawk a. Soundtrack siamtute pawh hian a vuak bai leh a a fuh lo hi a tam tam takin hmu thin dawn tih ka hriat avangin an soundtrack siam turin ka hla an pharh nia, ka hla sak a demo a sak chhinna te an ngaihthlak nia a vuak a bai dawn a tam thin anga te ka ti ka sit em em thin. Mahse khatianga ka sit tak tak kan ram zawn zun leng tih te pawh Lalpan Mal a lo sawm a, ka phuah laiin thinlung leh ti tak zeta ka phuah ve avang te pawh a nih ka ring a. Chuvang chuan hla lo phuah zel tur te hian hla hi hla hi a chhuah tam a ngawt aiin ih a chhuak ang chhun chhun hi Pathian mite chawm zo keimahni nun pawh min hruai thei khawp tur hianin thinlung zawng zawngin Lalpa chawimawi chungin hla hi phuah ila ka duh a ni. Kan ram zawn zung leh an tih ka phuah lai hian Chhuat ka per dur dur a, ka lampui nghal ti tih a, ka hnuk a ulh tlat mai ni pindanah. Chu chu keimah nun thuruk heng hla te lo chhuah ve mai naah hian ih Pathian nena kan inpawl tlat avangin Lalpan mal min sawm niin ka hria a. Chutiang tak tak atang chuan haw u hla hi phuah ila, ih phuah zel ila ih tih kha kan sawi duh bawk a. Pathian ṭihna atangin Pathian ram ngaih tak tak na atangin i phuah ila tih kha kan sawi duh ni seng a tawp nan i tak takah chuan i ka sawi ang khan hla phuah mi tha tak tak hei tha zual i tha zual top ten an tih ang chiah te pawh i Pentecost keimahni kohhran mi te hla phuah te an zai te a lang ve nawlh nawlh ta fo mai chutiang chuan Pathianin kan thu leh hla hi a chawi sang zel a indona ral thuam a ni a Pathian mite tan vitamin, thlarau lam vitamin a ni bawk a, i kan thuthlung fate Lalpa Kohhran kan chawisan tlatna a ni bawk a, Pathian thuruk chanchin tha ropui tak kan puan chhuahna a ni bawk a ni tih hi i hriain uluk takin hla te hi phuah ila a thu te pawh hi phuah ila tih te kha keimah chuan kan duh ve a. Pawn lama lawmman kan va lakpui ringawt hi i enge ni kan lungkham lo hlawmin ka hria. Chutih rual chuan lawmman la an lo awm leh nawlh thin. Lalpa rinna tak tak nen an phuah vang a ni a. Chuvang chuan lawmman emaw pawn lama va lar tur emaw lam hi rawngbawltu hla phuah mite an beisei vak lo ila chu lam chu kan phuah lai pawhin i dream lo ang u. Hla ka phuah ve laia ka dream ber chu Pathian mite awih nan Hemi folk song kan han tih mup mup guitar nena ka sak mek lai pawha ka maimi chhinga keimah a ka zuk feel thin chu kan lam mup mup hi ni. Nikum General Assembly khan a hlawhtlinna a rawn lang kha. Unau Lalhmutikin Raltiang par an sak khan ka insum zo lo va ni. Kei tehlul pawh thinlung leh ti tak zeta Lalpa nen kan inpawlna hla kha Lalpa min pek a ni vangin Lalpan a duh hunah min chawisan sak niin ka hria ka lawm hle a ni. Kan thian dangte zawk Helai hmuna kawm tlak tak tak te pawh an la awm zel dawn a, an awm zel a, ih intihsiakna ah te hian kei lawmman hi pakhatna ka la la ve ngai lo reng reng, ka tel fo a ni. Pahnihna leh pathumna chu hmanah ka lo la ve tawh a, ih thu leh la kutpuiah. Khatianga lawmman la thiam tak tak kha an awm teuh a, chungte pawh chu haw u, Lalpa ropui nan i phuah zel ila, theihtawp i chhuang u tih kha kan sawi duh bawk ni seng, ih Lal kan thu leh hla zawng zawng hian Pathian thuthlung leh a hming thianghlim chawi mawi rawh se tih kha ka innghahna a ni, ka lawm e. Hei vawinia in hun hlu tak sengin kan studio ah in lo leng a, thu bengvar thlak tak tak te, hla phuah mi leh zai mi zel tur te tana hlawk thlak deuh mai min han hrilh a, inchungah kan lawm tak zet zet a, in rawngbâwl zel tura Lalpan malsawm cheu rawh se aw, kan lawm tak zet zet a ni, thlirtu zawng zawng te Kan in hun hlu tak senga kan program te milo thlir sak avangin in zavai chungah kan lawm e.